thun chuma hianin ka weight loss dan karon soi le do ni chu karon soi le do ni chu ka weight loss dan I karon soi voi ni tu ni voi thum nang yemani anita ka weight loss dan so karon soi hi lau mang chang kai ve de te panum chu ing ro lai taron phe se chu ung yom cha lau mang chang kai ve de te pon omani chu mo chuanin chu min hei keima ataka hanin mu'a mel shatin mo I kalau mang chang kai tuk ti khan am ve ni chu ui lai thing ti phe che la taka chu na phelo to ranga yang chuanin ang dokan ka ti chet wang hinge ni lamang changkai de taka min shil tin ong khan kalom ve tu kan ni chu kg thum ka los to kg nga ka los to ti te mo ke ma tak phei chuan ngoro o kalo chut sa mi alawa 88 atangin kg somriat pariat atangin tuna han kg somruk pathum le point somriat kg somruk pathum kan ni chu mo kg somriat pariat atanga kg somruk pathum ka los dan kalo soido ni chu lai thi tian ka kamera ron phile a phi ang na lang china taka phem ka shilawa dokani ka ti che te wangi ta ka tong zonga che wangi chuanin kg somriat pariat atanga kg somruk pathum ka los dan karon soido ni chu ka video dang lo en to kha chuan shemei theya nikum khanin nikum me thlabor vel khanin naw ka pai ve ta ni chu chuanin tunkum January ni thum khan January ni thum khan min jai chhuwa ka kum to pa po khanin 31st vela po khan nei thei de to kanya ma se kum thar ka kan ha thleng sham khani ta chuanin naw kan pai lai khanin kg somsari pathum sarili saringa kani chuka naw ka pai chan tir khan chuanin naw kan pai kum top te ni kum chu ni kum me ya naw ka pai chan ta ni chumo chuanin naw ka pai changa naw ron sham chan tia khanin no te thali puma no te thali thanga vel aron ni chan tia khanin kawai kharon pung ta hlua me ni chu ta po chuanin thil ka tam mani chuang lawa ama shim pon oi pung du chi kanya enge I wai pung du chi shim kanya makka inti ni chu ka wai pung du lu tu khi chuan chu ti lai ka in su mek lain thil po tam lu tu ngam lawa ka om mek lain naw ka pai ta ni chu chuanin naw ka pai chung po chuan overin ke mi pa nga iPhone ke tlem ani chu chuanin mi pa nga iPhone ke tlema a chome lam te ke war de chin thung ta chuanin naw kan pai sham chan tin kan rai sham chan tia khanin rai sham ti mela sha thiam nan kan rai sham chan tia khan ui maka makhan karon lian ta fak me ni chu chuan doctor pon we thi evan ke in chak ve tiang chuanin kuin tali tling me do min ti ni chu ke ji zai tling me do min ti ni chu chuanin doctor po khan ni naw pa chung point ai control thei ve kalom satui lam te hop lawanga min tia ti khanin doctor po khan min ro na ni chu ka san chu naw inei huna cheli har satlu tu kang min ti ni chu chuan ma se kan in sum ve ngel po khanin hun bi lawa I khati kha ka hlau sia hun bi a tlim ke po khan ka rai lian laklo tlat me ni chu ka lian me ni chu ke ma kha chuanin ka nei don ka ra phei ka nei don ka ni khata phei chuanin ka lian tur tu kai chhuak po ka chhuak thangam lo ni chu ti mai lai va za ngoi in sit na te chu om chuang lo ma se ke ma ka lian ha tul ba ka in chei po kha nuam lo ni chu mo engma kha phurom lo ni chu chuanin naw kan nei ta van doi thak takin no te kha aron pianga tluang deuin ma si tluang deuin han ti la ni thuma khan jing dar som pakhat ve la khan min jai zawa chuan no te kha problem om deuh khan ti me min shil chiang che lawa Ebenezer min jai chua ka thok lama ai ron pian chua chuan thok lama har satna ten nei ve deuh china min ti me ge mani min shil dan kha chuanin chu ni thum jing dar som pakhat choma dar som pakhat min jai zau kha no te kha zandar sari le ti khanin kan mu chau ni chu kan bangai ven renga ke phi ka chu atira khei zaina khan dam doi khan min ne lu tu ka kamu hil char boxya chuan ka har po khan no te kha lo la thleng thei box si lo ti khan ka va zo tir po khanin le an lo ngai ven ve ren kan pa te po khanin angai tuam lo ve ron chhuak ve thei tre pan tia ti khan zandar sari vel khan ron chhuak ka dar sari pel sheta khan chuanin
อัดลีเราแล้วตัวกันเราเตะข้ามาเสียดำด้วยเราเตะกันหันชัวก็อัดชุนสมเวียลเมียเราเตะเปียงลิมสุจานมุชตักตักอีไอเบสเอเราว่ากันหันมุชเราบ้าดาร์นี่ดาร์ทุ่มเตะจุกันหันเทงาจวนนินจีงาเตะรุนฮาร์เลเตะกันเองอัดชัดเอาเวียลก็กันไงเลยคันเราเตะค่ะถ้าขัดเลนี่สมีนี่คันกันจานเดะแต่เด้นี่จูจวนนินกันจานเดะตาเราเตะค่ะจวนนินnow kan nei nu achanga kar khat damdoi kan chwa changa kar khat vel chang khan kalian lut tu khana ron ente po khan mak min tin cho i lian in pai po ni lian to te khamin tin chu chuanin nawa piana changa kar khat a piana chang lo damdoi kan chwa changa kar khat vel han indait khakari luk chantan kar khat po ni lo me theni thum li vel po ni me theni chu chuan dait kha kangai to chanta chuanin zingkara khanin thingpui le biscuit chia te kha kan eya chuanin min pui tu tan khan slim tea te kha kan cha ngal boka chuanin herbal slim tea ni ta mo 100% herbal chuanin slim tea te kha kan intel zewa ka in na sapak lo nute tui ka nga ka van ne ya ka in control ka in diet control chung po khanin enge ka in control vel chung pon ni tui khala chik chin zo ka ni chumo ni tui ka nga ka van ne ya tuna ka fan mu upa zo ka pai lai pu han ka pom lai pu han ni thau ni tui nga lu tuk hei alom lu tuka ma se buai tha khopa ni tui nga kha ka ni ve ni chu chuanin chumi wang chaw in dai ngam chu kan ya chuanin ka thil le ka ti tle ma zinga thingpui le biscuit po tamlo panga paruk vel mo chuanin chuna artui chum pakhat te kan ei chawa ti khan tlailama chawme chawte rinai phian khan kalos chaka chuanin bci phian khan kalos chaka ni chu chuanin kan ti chau nu tanga rei vak lawa khan no te kan hanin chan le ta buksia chuan no te kan chana khanin indai tlam reng khari lu khan lang lawa dait khak ka chol thakhat don chu ka chol ani chu ma se dait ka chul chung po khan ka ei cheu chawang lawa ka in dait viau lo ni chu slim tea phei chu ka chol char ani chu chuanin ka ei viau chawang lo ka chol lai po khan mo ka in hem viau chawang lo chan ma se hei kanin kol rei man lo shima no te kha thakhat le ni so mi le kamin kal san ya ti khan kan ril runa zwal pui te an zia chau tan don ti a khanin kanin dait chau ve le a chuanin ti khan kalos chak viang reng ani chu over chu ni lawa ma se mi te anga ka du dan ang tak phe chuanin su mila kalos chakanga ma se man mo lo te in hei tuin kum kha chung te ka lo in los ve viang man chuan ti a bultan me kani ta chuanin rinai phian khanin ka in los chakani chu chuan tuna phe chuan hei vo in phe chuan kan colony mi oi ha sang pui va cher to vi minun ti ve ni chu ama i van cher to vi minun te ka lom ve to ka ni chu lin nu tukla evan lian ve nga tinge india chuan alom om ve ni chu tuna phe chuan kala cher ka in ti mi alo ka nulat lai te phe chuan in ka rit ngai lo ka ma hi nulat lai te phe chuan in infit ve zek zok tak mani to ka pathian zara infit ve zek zok tak ka nya ka soi thui de to anga nulat lai te phe chuan in hei kanulat lai ka shi sel chat ti mela kan chat lai ching chong lai te chuanin enge tleirol nulat chho chan kan ni lai te chuan mo kan la chak wang lai ni chu chung lai te chuanin hei ke karwal pui anga amo kan that thei enge kan rual pui anga te po min u in tlan siak anga te po min pha hi an tam viau bik lo ni chu an om lo ti la cha ai ke ma hi in soi thei he na lam ni lo se kan soi thui tu anga enge primary middle high school college thleng in base gal kani kui chha kani chu chuanin hei thlero lai te pon boxing khelin tam tak chuan an shimei theya hei sai hostel mission beng thlanga son om shina mo fiam na lama tui mi chuan sai chun shimei theya ta te po chuanin galo om ve zoi to ni chu ko om ve zoi ti lang ro 2007 8 9 10 kumli kunga ton chu kom ve ni chu ta chuanin boxing khelin kom ve ni chu hostel a khan kom chil ve a chuanin khang lai ti chuan ka thau ngai lo shima khang lai ya
กันเมลเชียกัดเชียนเตติเมลข้างเฮาขานินตูนนัวกันนินหูเลยก็เท้านัวมินหูเลยฮานินมากันติลุตกชินิจุข้างไล่เดจวนินเกจิสมลีปัสสริลีเรดลีกว่าเตกันเย็นนี่สุกรีเบราสมงาขัดเตโมกรีเบราโปจุงจุกติชินตาจวนินข้างไล่อะตูนนัวมุนหูเลยขันเท้ามินติลุตกันนิจูข้างไล่จวนตานะโปจูสวยตัวอังคานินมานี่ตัวกันนินฟิตามินพาโปเฮอันเราตีละอินไซต์เทนนี่เราเสียอันเจนบิ๊กแล้วนี่จูอีก็อินฟิตเวเซียก็สวยน่านี่จูว่าอินไซต์เทนนั่นแหละนี่มีอะไรวินมอนกันหุ่นไล่กันชัดไล่อะกันอินฟิตชินเสียก็สวยน่าจูน่าที่จวนกลุ่มเด็กพวกเฮเราเราตั้มเสาเวจนะเราอุปวิเอาที่จูนี่เราไม่ละอีเลยโรลวางไล่ถ้าชัดไล่ที่จูกันเราอุปเจละกันพาเราเสาเตลโดนจูนี่ไม่อะจูหุ่นไล่จวนนี้ก็เท่าไงเรานี่จูเก็บพวกขันกันเท่าจีก็อมเทียมเรานี่จูชุดเลี้ยงน้อยหันกูนะที่หันชาร์ที่ก็หาสตาก็อินฟิตเราก็ที่ก็ที่ไม่ให้ก็อินฟิตเราลุตัวกันนี่จูอีจวนนี้จูบางจวนนี้ก็เท่าก็อมเทียมเรานี่จูจวนนี้ก็เวทโลสันตักกันสวยเฉาตัวงาจวนจูที่ข้านาทีกับบุลจันนะจูจิงการะขานินอีจิงลำโจตานี่จูดาร์สรีดาร์ดาร์กัวดาร์โซมินการะนี่จูข้างอาคารทิ้งปุยเลยบิสกิตเจ้าเจ้ากับอีตาจวนนี้ชูนะดาร์ขัดจังอาดาร์นี่การะอาร์ตุยชุมปะขัดเตปันนี่เตโมจวนนี้อีหลายละมาจงเมียเจ้าเคลมินเกยนี่จู做个一点爱了你做，转中从做这样转看你看干的啊，做咪努啊，干你别的努啊，为的干罗斯多不个的努啊，看你干你他都别的话人啦嘛的看你伊。เองอาร์ตุยชุมก็ยังชูนะปารัธาเล่ทิ้งปุยเด็กอินเวลียปารัธาก็ไอ้ที่ขันปักขัดเจ้าเตปักขัดเล่เพลเจ้าเด็กไอ้นี่จูปักขัดเด็กไอ้ท้าปุยจวนกลายอ่ะเอโรยจวนง่ายอังเจลินจงเมียเด็กไอ้อ่ะจวนอาจารย์จวนนี้ขัดนี่นัวขัดทุ่มนัวที่ขันก็ท้าเวลีเจ้าเจ้าว่าชูนะขันเทยไอ้จ้างที่ปกติเวลีทุ่งอันนี้จูให้อีเทยให้มินอีเรดี้เมดังจีขโมยเทยให้มินเตอีเองนี่เลยเองก็สวยเลยเอปุลเตบัลลาเตอาจารย์จวนชูนะขันเทยเจ้าจูขัดยังเทยกับไอ้ที่ป้องกับไอ้เจ้าจวงเรานี่จูโม่ก็ทักเวเจ้าจ้างกันนี่จูชูนะปะรัฐาอยากขันเทยทักจ้างกันนี่นะนี่จูเอาไม่เสียเป็นอาจารย์jiga khanin arti chum pakhat chuna thei chuan tlai lama chawmi chaw tun thleng hian kalani ka weight loss ka indai chan tira tanga tun thleng hian tlai lama hian tlai choi chungte choi rual hianin tlai lama hianin I tun thleng hian ka indai tira tanga tun thleng hian tlai lama hian chaw ka I tel ngai lawa chawmi chaw ke china ma se I January atanga tuna te chon hei June ni som pasari ani ta voi ni sang ni som ni panga June ni som pasari ania I January ka inda chan tira tanga tun June ni som pasari thleng hian tlai a hian chawmi chaw ke chi ni chu ma se khang hun chung khan jin chhuat te kan nei ve lo thei lawa khang han jin chhuat chang ero kha chuanin rice cho han e tel zeu chang kha kan e ma se atlet khup me tlem te ka e tel chaw e lo ang vel deuh thaw tho kan yang tiang vel chu ni chu ma se jin chhuana te chuanin hi hun lim om ti lo ngan ve te kan du a lo indai big lu tuk te kha heavy te lo indai te kha anuam lawa I kopui te la ka po chu wang chuan an rual pol to ka tlem te han e kha kan ei ve ni chu a om sia pera chuan January ka indai tir tanga tun June thleng hian rice kala e lo deuh tho ang ani chu in sha thiam dan tu chuan ka ei lo ti la ka sui swa lawang ti tur ni chu ma se rice ei lawa khanin taksa ta na thatu te ka thlang kwal ve na sa ni chu pomina pai choi ma thau si ang khamo I ti khan thei to pin I thei tui te kai na sa a tui te kai na sa boka chuanin I thei ka ei boka chuan I thil hri sel tha bong nu te hei I zau bong nu te sial kan ti ang mei mo hei moi lo ni lo se gor khalia ina an se mang chi ang hei bong te fir tha an ti ang te hi ka in chin ni chu mo salu tuk lawin ke na kan chuang sau phola kan da ya adai tan deu ti ate khan ka in china chuanin bong nu te hi ka in na sa a chuanin tui te po hi in tam hi chhal tuka oi sei lai me khan kan in anga ka tui in sopi ka tui botol hi yan chat to pomo sei me la han kan in lo kang achan chu voi ni tui ka inglem to ka dang rau de ule ka mo tui ka inglem to ka
tui in chat hi poi mo ka dia tui hi in chat le ilamo chuanin tui in chat chu a that ka ti na pakhat chu tui in hem na na hi chu karim tui lo te hi an nei mo bi ka ni chu hei ka i ha no fai lo wang ni lo puma tanga karim tui lo te hi an nei mo bi ka ti tui in chana na chu mo chuanin indai tura hei lo indai ve turina sia se ka ti chu ama sabera chuan tumru na hei apoi mo na tuka thapui nen meu hianin weight loss tak tak ngai kan ni chuan thapui nen mewa be anga hi ka ti top thapui nen mewa i weight loss tur chuan be anga hi ka ti top ani chu e lum tu ka in khar u ka chan chu i hei mic ka mang sila mic kha ka lo charge lo mic thari chu ka nei na re be to ma se ka lo mang hil le china ka lo charge lo ve len ka mang lo le china chuan vo in phe chu hei tu na i kan chung kwa futsal chung kwa mai tournament na kan tela kan la chak lo le nga la chuanin i chomala ma mithia ka kala mithia kan kala kan pa nen chuan i pang party kan han da ka rei bak lo kan han chua kan pa po chair tian rim that pui zoi zoi chuanin i thia kan kal zoa man mo dem kan honga tournament khadar ni nya zuang tu ya de ni sa so ta chuan tournament a kal turin kan kal le boka chuanin kan la chak lo zuya chuan kan honga i kan pa kha chuan kan muzal tianga muwa zana in khom tum te kan ni le wangin ke chu i rongbol puimai in weight loss vel kan sei le me nge chan chu i video ka lo chang ti te an om ve an tam lo na chu an om ve sia katia i hei ka result kha karon update ve zel tu shim shima ma in 75 kan ni lai ten karon soi to a 66 kan ni lai te pon karon soi to tu na chuan 63 kan ni ve to ni chu alo bera 60 tal hi chu ni nge ka tuma ka du thu sama tak phei chuanin 55 56 57 ni ka tuma ni chu ka tum na ru tak anga chuan mo ke maril lu chung rila ka tum na chuan hei kheri chu ka thei ngim ka shelawa tum phot chuan na thei chu ka ringa ma se ka tum te ru to ka ngim kha ka chu a shet to lawa ma se tum ru e mo ru lo mo i thil nau te kan lo ken vele theya ani lo pon thil kan e huna ain aple na tur tin in khanin alo bera 60 tala tlak tlak hi chu ka tuma tu na 63.80 kanya 60 tala hi chuan tlak tlak ka tuma tun thla top te hi chuanin tun thla an ral don mi te hi chuan 60 te chu ka ni ve thei me ngim o chu ka tia chung vel chunya chuanin chu weight loss tur tan chuan tumru na thapui ne na be angai ka ti chu mo chuan taimak na angai boka chuanin tun ke weight loss a hianin ka i enge ka soidu pakhat chu excel kala tel mi alo ni chu i tu da hi chuan kala man lo pon to lo kala man lu tuk thawa kala lo lak lo mo chuanin i excel la lawa weight ka loss ni chu kg som ni pathum ni level mo ni ka loss to hi le i 88 changa 63 chu calculator ka mang thei lo lak lo lo chut me ta ula 22 23 24 vel ni me thei 23 vel chu niang chuanin i slim tea ke in ka soi kha ka video ma sa khan min zo tan tam ka ti to khamo slim tea kha ka cher na pe ka weight loss na bera moti khan tama slim tea kha ko weight loss na ber ni lawa min pui tu a kar khata voi khal voi ni chaute kanin hai ek ti tam tu tan deu ni chu ka man mo om zia chuan chu mi pui wan tlanga ka soi du lo na chan pu kha cher na bera moti a lo in kluk kluk te khan om ka hlo ve wang khanin karon soi du lo na chan khan ya achan chu slim tea tho dan kha i e khe in dai lai chuan e kalau in thiar lo har sang nge ni chu khamia khan in thiar tinwam deu tia khanin kar khata voi khatti ka mang china ka in chi ni chu herbal 100% herbal ania ma se ka in na sangam lawa kar khata voi khatti ka in china chuanin slim tea kha adu chuan amazon a acha theya amazon a ke pun ka cha ani ta a hindu chuanin hindu viau pui tu dan lo du ve chuan min lo zo jel min zo ta piang hi chan lo kala nei lawa ka sha chu lo chuan somnga chuang in min zo to ig tangin mi somnga chun chuang fe to ang engza chiang e ka shelawa ma se adu kha chuanin pui tu ta na du ve kha chuanin slim tea kha in lo zo tu la ma se in lo zo ma in sha tur chu tle min na to ve de le ka voice on period in kha sang ni a discount lo kar kha la sang hi zan hi tanga sang hi za sari in kara a om thina discount lai pon chu aman kha ka lo soi sa ni chu chei a to e me ka cha du don lo ti kha chuan min lo zo boil
lo hei min lo zo boy du lo in takin mo ma se min lo zo du kha chuan in chawi du kha chuan min lo zo du la ka shil char shil lo kala nei lo ni chamo chuan in tui in tam a poimo a the e tam te poimo a chuan in in dai ta na thil poimo deuh a top kharnan angrenga ka soi du chu kan in dai ti wang hianin I chung terwal pol lo hian chung terwal pol lo lut tuk hian om lo ila tha ka tia e po ka in dai na ko nga han tlai tin I vo in chu kanuam lo me ka tai na ti emo enga mo pal zewa do kan ka ki lo tumo mani lo chuan tlai choi na han do kan ki lo ka nei lo ti kha ka soi du ni chu chin khat nutling thei nula tan te chuan zia zia lo monga nutling lo ni to phei chuan in do kan ki lo te kha I chung komem par te kha nuam lo lo ti ve the in chung kwa chuan nu ber hi kan poimo to ka pa ber kan poimo ang che han nu ber kan poimo a nu berina do kan ki lo chuan in pa ber te pon nuam lo lo ti the a khamia khanin ka in dai chung jong hian do kan ka ki thak ani ti kha ka soi du a do kan ki lo hi ka nei ngai lo mo I chomi ei cho te po atir te phei kha chuan tlem te kan ei tel ve a hi I wat khatia valim changlu tuk ni lo ang khan hi aruk deuh te pon kan ei tlem thausia an mu lo lai ve de wang te khan hi ei ang tin na chang chuan kanom ve ma se chomi kha cho chu ka in khor ve teu zel tho ma se cho bula chomi vil kha ti khan kan hai kwal ni chum zia chanin chomi kha kan ei a ti khan cho te kha chu a phang ni kha te chu alo kan lo ei tel kan lo hui tel pal lo thei lo kha te chu ei lo ang ania chuanin do kan kil tel nge nu tling ni chuan hei nu hi weight loss ma mo kan lo ni ngi le ya slim ti minun zot po hi nu hi an tam deuh berin ka sha a chumi a chuanin choi do kanin lo kil ve nge ula ka du pui chu ni chu nu ni chuanin a chan chu chung komember khan nuam lo ti theya chuanin chumi kha tlem kan ei tam lo ba se do kan kil ero kha chuan in zoom the in control kha ngai ve ni chu do kan in kil pon tlem te khan lo ai ulamo chuanin tlem te ne anga mong chang in ei renga jim dang rual khan mo in erenga chuan ma se ke chu kan pa hi ka van ne wei lo se thau ngai ni wa khan ka ti ra tang khan jinga biscuit le thing pui kha ai ve a chuna chuan restaurant ava chol ve zeu te pokan ne kan pa chu ain sum thelo tum chuan rice te chaw te pon ei ve a thil dang te po mo ma se ke chu khanga ka in dai lai khan khanga po khan in ke chu paratha le thing pui deu chau hi ka ina ka in dai tlang sham shin ni chu khami ka thora ka ti lo theilawa I tu na po han I kala chair lawa weight ka loss chau ani ringot ani chu weight tam tak ka loss chau ringota 63 te chu chair kan la ni wak lawa ni chu I chair me tu ri chuanin I 45 to 53 vel hi chair ke mani he tanga chuan chair kan ni chu tuna he chuan rual pol tok ma se khatianga thau shi om le in chena kon feel out te kha chu ka nei to bik lo ni chu kon fi lo han ti khan in chena ha ka ba kon fi lo wi ai tin lawin kan nal pui lo ti kan in shia she thiam em mel tha lo chu mel tha lo chung pon I thau ya lo te chan in che te lo nuam via ma se mel te aba that viau bi lo phei chuan thau viau phei chuan in kan nal lo le swal a mani ka ba in sit viau e ka va ke ma ka ba ka mel ka in du khop lo be ka ti na lam ni lawin ani chu mo om ja chuan trong kam ka thiam vak lawa min lo she thiam mula ka sei tu mom ja chin she thiam thawanga chu alum lu to ka karon sei lo ani chu fen ko on chuan thom khat ning ching don sia chuanin ka khar phui lo chuan mic ka mang box si lawa chuan hi lum deuh chungin weight loss ve du tan karon sei sham ani chu chuanin I apoi mo ra chuanin a khai khom nan ti mela ei claim over jing chhun thlaya claim theyang ber eya chuanin slim ti to ti deuh pon I enge tuilum le nim bu tui in pol te khalo in ula I ni khata voi ni in ula I pum thavak lo in ni chuan por lai tin in ula chuanin I kha khan in thiar te ti ol sam do ni chumo chuan apple cider vinegar te po hi I ma na ka weight loss ma sak pun now ka fa fanu pa jok lo pian po han ka mang to apple cider vinegar pon in thiar na ko nga min puya weight loss na ko nga po ma na weight loss ka lo ti to pon min pui ri tok thau bok ti kha ka soi tel du ni chumo chuanin
khát tí zong khát cái video rồi xem thấy ní xe weight loss về đủ tắc tắc han i chuan in lo en phone i chuan tum ru na nen thapui ni na be ngai to kan lo ri to kan lo thau to viao ni chuan thapui nen tum ru na nen be ngai ti ka fui về đủ chiu ni chu thapui meu nen mi pon an loss thei chuan enge ka ti thei lo bi kang han ti ula chuan han 8 lim em phot me ula chuan le lok pakhat ka je tel le du chu kar ni chung ka chu har sa do nu tu ka ni chu ti ti hian har sa ni chu khata khan ei le chau pal po kha ol lu tuk me ya khata khan kar ni chung kha fin phur de ben ti ula in som sham ro kar ni chung khan chuan kar ni nu khan result te poi mu chana nga tlem in loss chana nga khan phurna minun pe ni chu result aron lan chan khan phurna min pe chau ve tol tala kan loss bil zela phurna kan nei sang tel tela atir kar ni kha har sa ti kha ka soi tu ni chu atir kar ni khan har sa kan jam huap homa kar thum kar li te ron ni chuan kan tor thei tol ti kha ka soi du ni chu chuanin kan pum te po alo te ve tola kan pumina ma mo te po he ke enge claim kan e po khan ngai alo nei ve tola kan pum khanin kan ti rei pau le kha ka soi tel du a i atir kar ni chu har salu tu kanga los ve du tak meu khan atir kar ni chu har salu tuk chung po khan lo tor ve sham ula ti kha ka soi tel du ani chu ti zong kha i ka weight loss tan lo soi thei chu ni le sela i ka channel lo view fu ve min lo subscribe lo tin omni chuanin khongai min lo subscribe be chho turin ka som chewa chuanin comment te po min lo pek sak ve ula i comment chha deuh te khan min lo pek sak ve ula chuanin nang mani weight loss ve na lo en fuin pe chuan ke aya ti dan tha shi sel sin cha te pon comment ate khan min lo shil ve don ya ti zong khan ni phot me ro se bye bye vek ule